Russia in Ukraine na run na kalmeka an buai wanglai chu an lama chondon nia hriat thu French President Emmanuel Macron chuan a soi Macron hian Putin chu nimin khan minute som ko chung vel phone kal tlangin ati ti puya anin biak nuwa hian Russia thil tum chu Ukraine rampum la kania an be pui thak hi atop thlen puyan tum hlea buaina hian zualam alapan don tina soi Russia hian Ukraine ram chim chak lam chu an la chhota zela mason an du ber na ngai ki fero an la lut hlei theilo Russia sipai te chuan tukin khan Europa nuclear power plant lian ber Ukraine ami chu anin ka fe nuwa an la theya nuclear power plant ta hian kang me chuaka zungzam hlau om aput ruang ti hlavin khovel chu anral khel man hle kang me hi an thel mi nuwa tundin hmuna chuan zungzam hlau om put ru om lo nin an soi Russia sipai te hian Ukraine khopui rang be na chu an kalpui chhun zom zela an khopui lian tele long cholna hmun te chu lak an tum zuala sipai hmun pui chau ni lovin civil mi te omna le Ukraine hmun poimo te po an zuwa chuang lo niin Ukraine lam chuan an soi Russia chim lam Black Sea long cholna Kherson khopui chu nilai ni khan Ukraine khopui lian zinga Russia in anobe masak ber anita a Kherson khopui mayor Igor Kolikhev chuan an kho chunga Ukraine sipai pakhatma anom lo thule an khopui chu hual be vek ani thua soi zirtop ni kalta tangkhan Russia sipai te chuan he khopui hi an beitran to a atira chuan mipuin du lo na an lantir na sa hlea atuk inrinia kumsak ni le sompalia Ukraine in alodin to tui khwa na chu ti chiat le ania hei hi Crimea a lui luang lu te zinga poimo ber polani Ukraine sipai te hi khothlang lama tol ki rin Mykolaiv laman pana Igor Soidanin Russia sipai te hian Odessa khopui op be antum konga Mykolaiv khopui po anlu ngei arin thua soya chutiang chuan a thleng mek chimlam le chimchak lama an be mek khopui te hi khovel ram in sum don ton na Ukraine ta na poimo ber Black Sea an hmun pui te nia chu mang theilovin an siam don ninalang Odessa khopui mayor chuan Odessa hi an hualbet photanga chuti chung chuan Ukraine khopui kifa andu to ka kutan thak arin thua soya Kherson khopui atanga mel zahni somruk vela om Mariupol po tuipui le leilama in kalpo na thlengin an hualbet to a Institute for the Study of War in Atarlan danin he khopuya hian mun poimo tamtak le mipui ten beyan tok na sa hle ninan soi Mariupol khopui hi anop theani chuan Ukraine khochak lama helpol tenen anin kalpo theidona helai borvela Ukraine sipayom te chu anum chuak ne hle don ninalang Mariupol hi kolphetha anlak na anti chiat saka tuile boruak luma khopui chom na po ti chiat niin an khoi mayor chuan asoyene Kiev khopui chu Ukraine chuan an la hum theita zel thung voin choma dar som pakhat vela khan khopui chunga thila puak dop maya enge ti chiat ti chu hriat thei anirilo Kharkiv khopui po Russia chuan puak thei thil nen abeina sa hlea mihring chena le sumdon na hmun te po a chenual Mykolaiv khan ral khel dar chu voina ti rik niin Russian in do thlona mu ania sipai te chu thlona nen anche don nia hriat na awmane sipai te chau nilovin civil mi te zinga tuar tu anom tak zela wangin Russia chu UN Human Rights Council chuan indona a mihring poi khoina aneyem ti chui turin ma aladona indona poi khoina le mihring dikna chanvo paljutna UN Human Rights Council chuan vote thlakin achui tu tur International Tribunal andindona member somli pasari zinga somthum pahnin din anthlopa India tiamin member som pathumin vote an thlak lova adu lozonga vote thlaka Russia le Eritrea te antel Council hian Commission of Inquiry adin phot dona mi pathumomna commission hian poikhoina omemti fin fiana anla khomanga amo phurtu te hriatan tum don boka poikhoina chungchang hi
International Criminal Court poin chui chian atum bokane hetila hian inka haithu thlung nei tura in biakna voin khan Russia President Vladimir Putin chuan Ukraine kuta anthutluk na chu ain ngata tunkara chhana nei dana zirani yang atia Putin chuan Russia thenomram Ukraine puitu te chu boruak tisau sang lo turin acha boka kan thenomram telaka hian ril ruchia kan pulo mase boruak rontipun lun to sula hrek na lama lowin sum to ro u keini chuan kan ti turchina kan soi kan tianga kan hlen chuakang chutamin changlet tu chu kan changlet vezel donani alati chercher mai Russia hian ni hni khat chungin ma anson ve ta hreta anche tumangi ro chuan anche lo hle achan bulpui ber chu an Air Force te ni ti hi expert lam soidane ni Russia in Ukraine be ma hian US intelligence lam chuan Russian Air Force te chu Ukraine boruak obet turin an thlo chua tur thu antar langa ma se he rilok na hi in dowan tran atanga tun thlengin mu tur ala omta chi alo Russia hian an Air Force te chu an khe khalviau maya chuwangin US thunei tu lampoin engwanga hetianga maksak tak maya Russia hi chechuak ngen ni tian thei mai lo US Defense lama thunei tu pakhat soidanin Russia hian an thlona le pilot te chu risla a thlo chua tir an ngam lo nin tar langa Ukraine hian sipai tamzong le ral thuama Russia hi phalo hlema se an Air Force te ro an thlok chuak thein anin pe at renga hei hi sipai le indona lama mithiam te chuan makantiin an thrilfak atling hialane February ni somni palia indotran ani tangkhan mithiam te chuan US sipai te chu Ukraine Air Force le Air Defense te beingal turin an lo ring loka Londona RUSI nuaya mithiam te tarlandanin hetianga Air Force le Air Defense lam beihmasak pola nei hi kumsang khazakwa somthum paria ta trangdai to khan an lo war to mase chu Russia in ahmang talo thung heti mek la hian Ukraine in do thlona te ro an thlok chuak theirenga boruak le leilam humhim turin anin pe thunga Russian Air Force thungero boruak hlawom lo china an thlok thungane leiatranga boruak lamkap thei rocket ne na in chop Ukraine sipai te hian Russia pilot te laka chiat na nasatak an thlen ve theireng boka Foreign Policy Research Institute nuaya Russian military specialist Rob Lee chuan Ukraine che dan hi makati baka anril haipha fo ni na soi nge Ukraine khopui Kyiv chunga thlona thlo phal lo na zone siam tura Ukraine sarkarin US anor na chu an nol khania henor na hi pomani chuan US le Russia in kara buaina achuak theirenga hei wang hian Russia Air Force te hi maksak takin an che ani mai lo mo tia soite po atam hle mithiam te chuan Russia sipai leya omtele an Air Force te tho ho na hi athalo hle nin an soya Russia sipai te hi an Air Force te thlo phak lo na chin ram thlengin an lut sia hei wang hian sipai te chu Ukraine laka an him lo hle a boruak lamatranga puitu an nei thei talowani antia US Air Force General Louis Arsipat Humbel le Iraq rama thlo phal lo na zone thlenga lo lut ngam ngat to David Deptula chuan sipai chi hrang arwala che chuak turati hi thil olai lo tak kania Russia in chu ahmu chuaka chubaka anin ngai ang huin an thatok lo bok ninalang ati he in runa hian Russia hi an che thatawak lowa chuti lain Ukraine ro khovelin abeisei ayana sain an che chuaka Ukraine hian kumriat kalta chung khan Ukraine khochak lama ram thendar du tu pol an lo be ngar towa heng helpol te hi Russia in ral thuam konga apuina sa hle boka anin do na zia rang chu indo pui pakhat na hun laya anin do danang chi akhan trench warfare anti mai sipaiten an biruk na tur leyan lai khuara tanga silaya indo thinang kha ania chutianga tang chuan Ukraine sipai te hi cher hria manne mithiam te soidanin Ukraine Air Force indo thlona te chu waisen taka an thlo chua tir ngamdana hian
an din hmun khir to zia atilanga chu chuan an sipai tele aram mi puite thinlunga huai sen na nasataka pe anti hetila hian tunhaya video pakhat an ron ti lar deuh hluai Ukraine in do thlona in Russia thlona pakhat akap thlai nian soi chu Reuters chuan video game sami ni ye ti thu an lo tar lang ve mek bok a Russia sipai te reng reng po hi in do chu an du vak lawani mele New York Times in Pentagon lama thu nei tu te thu chuak an tar lan danin Russia sipai Ukraine a om mek te chu mi zong zong ka phlum tura thu pek an hmuwa wangin mangangin an trapa Russia sipai te hian in do an pumpel theinan an lir theite an ti chia nin an tarlang Pentagon lama thu nei tu ten he chanchin bu an thil danin Russia sipai enge moza chu kumno pangte te in do tak tak tura training po nei manglo nin an soya heng sipai te hi an ril ru aboi mai ba ka eile in tuyal theile bungro sang sang an tla cham hle to ne Russia sipai te hian in do wan pumpel theinan hian an lir theite kutan thlak na sa hle nia soinia khothlang ramin an thria theina hi Russia sipai an man tak te soi chuwa tangin ani Kiev depa mel somli dono khopa tenkle sipai lir thei inzui te chu tun naya an thoma rele deuh chan ber po Russia sipai ten an lir thei an suwa samwang hi ni turanga yene Pentagon lamrin dan dangle a chuan Russia sipai commander hian Ukraine khopui a hual be theinan an chet dan tur an ngai tur thale te po ani thei boka Hei hi British Intelligence Agency poin radio a anin biak na an ngai thlak ru katrangin thil ni theiani thu antar lang bok heng in biak na hian Russia sipai te chuan Ukraine khosang sang bom mia mai turten thupe kan hmu chu an hnol ta nia tarlan ani Intelligence firm pakhat shadow break in darkar somni pali chung sipai te in biak na an thriat Twitter kaltlanga anti chuwa chuan Russia sipai unit sang te chu an buain achang phei chuan an mani len mani anin kap fowa anin biak na pakhata chuan Russia sipai in dona hmuna omten command center lam an thria tir danin civil mi ten an chen na hmun an chuasan photlo chuan an khochunga ral thuam an mangam lo ni tein an tarlanga thupekin hlan chon dana te an thupek zom du china te Russia sipai in rel bol na chu abuai viau ni in khothlang ram intelligence te chuan an tarlanga ne